Zanin hi Mimkut thla September ni 15 kum 2024 Pathianni zan a ni a, Vantawng Official Channel thlirtu zawng zawng te chibai kan buk a che u. Tukin zing khan Champhai Karut venga naupang mipa naupang kum riat mi Zonun Tluanga Pu Lalsangliana Bawlchhim fapa chu chin hriat lovin a bo va, amah hi vohbik naupang a nia tawng thei lo niin vanduai thlak takin tukin zing khan dar ruk bawr velah an in atanga a chhuak chu hmuh zui a ni lo va, tichuan thenawm khawveng te chhungkhat laina ten an han dap char char a, Karut Branch yma te hnenah thlenin tichuan Karut Branch yma te leh Champhai khawpui chhunga yma Branch hrang hrang ten theihtawp chhuahin zan ruah sur khawchhe hnuaiah hlawhtlin ngei tumin a awmna awm nia an rin te an han dap char char a. Tichuan, zan in dar kua leh a chanve rik hma deuh khan hmuh a ni a. He mi chungchang hi a bo dan te leh zawn mek a nih dan te Karut Branch yma President kan biakna upload kan tum mek laiin hmuh a nih thu kan han dawng leh a. Chuvangin zaninah hian hmuh a nih dan te, a bo dan Karut Branch yma President leh Ex-President kan biakna te kan rawn dah dawn a. Karut Branch yma President Pu R Malsawmtluanga kan biakna hi he naupang khawngaihthlak tak mai Zonuntluanga hmuh a nih hma bo zawn a nih dan te, a bo dan te a ni a, chu chu kan ngaithla hmasa dawn a. Kan channel thlirtu ten hei hi zan in zan tira kan inbiakna bo zawn mek a nih laia yma President nena kan inbiakna a ni tih min lo hriat sak kan duh a, hemi zawh hian zan ina bo zawn an hmuh dan chungchanga Karut Branch yma Ex-President Pu Si Lalbiak Chuanga kan biakna kan ngaithla chhunzawm leh nghal dawn a ni. Champhai Karut Branch yma President Pu Armalsawm Tluanga kan biakna lo ngaithla chhunzawm ila. Pu Sawmte chibai le. Aw chibai le. Vantawng Official Channel atangin a nia kha Karut veng in vengah khan naupang kum riat mi bo chungchang kha kan lo hria a, tun thlengin hmuh a la ni lo a, zaninah tlaivar te pawhin in zawng dawn niin report kan dawng a, kha kha thil thlen dan tlangpui a chin chhuak deuhin an mahni a chan an chanchin ang te pawh khawngaihin min hrilh thei em? Awle, tuna kan nau bo a hi Zonunchuanga kum riat mi lek a nia, amah hi pianphunga rual ban chiah lo a nia tawng thei lo. Aw. Chu tun hi a vawi khatna a ni chiah lo deuh a. Aw. Chhungte thawh hma a lo kal chhuah zauh zauh hi a nei a. Aw. Chungah pawh chuanin inrawn deuh chak chak hi chu a awm thin a mahsela. Kan hmu leh mai thin a. Aw. Tun dinhmun bikah hi chuan tukin zing dar nga velah kha chuanin a nu nen chuanin an harh tawh a, in phone te an inkhalh tir a, amaherawhchu a nu lo mu thlu leh sek laiah khanin a lo tei chhuak ta kha a ni a, kawr pawh ha loin kekawr bul nen. Chu chu. Keini yma Bank a lo thlen taka hi chu inkhawm kal dawn lai vel a nia. Amaherawh chu ni dangah pawh chhungkhat laina thian tha ten an han inzawnpui a kan hmuh leh mai thin avang khanin kan pawh nghal deuh dawt bik chuang lo va. Amaherawh chu an mang an tak deuhah khanin yma ang zawng khanin ih. min rawn ko ta a i ti mai ang. Tah chuan ruahmanna te kan han siam a, chulaiah khalaiah chuanin amah ang tak chu hmuh a ni e tih hi report hmun hrang hrangah a lo lut a, chung zawng zawng chu kan han um nghal ngar ngar a, tlangval tlawm ngai te nen amaherawh chu lo ni chiah lo deuh thin a. Tichuan dar sarih leh a chan ve a pelh tawh hnu vel a niang chu police check post a cctv ah hian tlai khaw hnuah cctv te kan han en let hianin a kal tlang lai kha hmuh a ni ta a. Chuvang chuan hmun danga kan han zawn deuhna kha. kan ti tawp a check gate te thlang lampang khawzawl lampang hawi zawng khan kan han bawh ta kha a ni a chutiang chuan ruahmanna chi hrang hrang kan han nei a hmun hrang hrang kan han dai kual a amaherawh chu tun thleng hian hlawhtlin a la ni rih ta lo a ni. Umm a nih tak chu umm tunah khan Karot branch yma chauh lo khan khawpum angin a ni em khawchhe te kha an tel em? La tel lo ve tunah rih hi chuanin ih branch dang te hi chuan min rawn zawnpui tho va a pu te a pu te veng veng thlang branch yma eng emaw zat nge a rawn thawk chhuak tawh a thian tha te tin kan veng chhung Karot veng yma member te an nia tin veng chhunga branch yma hrang hrang te pawh an rawn lang tawh tho va a khawpum anga han tih a khaw chu a la ni rih lo a sub headquarter kutah kan han innghat deuh a disaster ah te kan han report a hei sub headquarter lampang ina min rawn ho a ruahmanna te min siampui in ngai e tiin kan mang ang tawhin kan han ko a nia an ni pawhin hei zan inah meeting an nei dawn a kan kal dan tur leh branch rawn thawh chhuah dan tur chu sub headquarter thu kan ngaichang tawh ang. Vawiin tlai lam khan tuimuk lamah hmuh ni te a thuthang kha a awm a, khami chungchangah khan enge min han hrilh zui tur a awm thei em? Ni e, tlai thim dawn tawh kha nia pick up lo kal te hianin naupang chu tiang ang chu tuimuk kam velah khawn champhai lampang pana kal kan hmu e. Zuk en teh u an ti a, eng emaw zat an tlan thla a. Amaherawhchu chu khatih lai tho pawh khanin keimahni naute ho kan member te ho tuimuk leh a chheh vela la chang bang an awm a. Khang ho khanin an hmu si lo a, khawlai velah khuan ramriak an awm ve tho a, chutah chuan mipa naupang chu a lo awm ve a tho a na. Kawr ruak kawr bul ha tih ve tho a kha a awm a. Chung chu kan member te khulai atang bang ho pawn an lo hmu tho a. Kha kha an rawn hmu sual ve a nih kan ring ta a nih chu. Chuanin a hnu lawkah khan hei kekawr bul dum te kan chhar a an tia marawh chu kan han fin si a, a ta pawh lo la ni lo leh zel a. Khatiang kha thil eng nge ni lead chi hrang hrang kha a awm ve a. Tawk chuanin kan han um zui zel chu nia. Umm a bo lai khan engtiangin nge kawr a ha lova kekawr dum a ha kan ti a tiraw? Aw kawr a ha lovin kekawr bul dum. Enge pheikhawk a bun em? Slipper chu bun a an tia mahse a pa khanin ama slipper chiah pawh an lo puitling slipper a ni a bun chhuah hi a tia maw? Aw aw tichuan Tunah khan thalai tam tak ten yma member ten tlawm ngaiin a then phei chu zanriah te pawh la ei lo an nih ka ring a. Engtiangin nge hma in lak zui zel dan tur kha tlangkama kan lo hriat danin a tlaivara zawn tur a ni han tih te kha a awm a, a dik em? Aw, ti ila hei tunah hian khua a chhe ta tlat mai a, ruah a rawn sur ta tlat mai a. Kan tum dan chuan kan member te ho rawn kal khawm a hi group mumal taka inthenin kan dap tur chin a kha mumal taka insiamin zanah pawh hian chawl lovin theih pa tawpin i zawng zui ang u tiin ruahmanna chu kan han siam a. Chu hei khuain min han bum ro takah chuan engtin nge ni ruahmanna thar te pawh kan siam te pawh a tul awm e. Tun dinhmunah khan ruah sur nasa a ni maw? Aw, a rawn tla deuh buan buan a, tlem chuan an han leh deuh tawh a. Aw. Chhum erawh zing nasa a. Aw, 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 a nih tak chu. I an chhungkaw chanchin kha khawngaihin i hriat ang ang a pa hming leh a nu te tih vel te kha inhrilh a rem em unau engzah ang en ni tih te. A nu, a pa hi Lalsanglina bawl chhin a ni a. A nu hi Muantei an ti mai a. A hming pawh hi ka lo hre chiah tawh lo va. Chung chu a ni a, an unau hi panga an niin ka hria ka sawi sual mai thei a. Tin, chhungkua ang zawng chuan chhungkaw pangngai Karot veng mihlun chhungkaw awm thei pangngai tak chu a ni e. A ni tak chu aw le e. Kan lawm lutuk eng pawh ni sela Pathian zarah tha taka hmuh leh te pawh beiseina sang tak han nei ila tiraw. Ni e, a tha lam han beisei phawt ila. Mizo tlawmngaihna nen theihtawp chhuahin khawchhe hnuaiah in han thawk chhuak a nia ropui kan ti a, a nu leh pa te a chhungte pawh thlaphang takin an awm ang tih a rinawm a, engpawh ni sela Pathian zarah a theihtawpin han chhuah anga a beiseina sang tak nen han thlir phawt ila tiraw. Ni e, chutiang chu keini pawhin kan thlir dan a ni a, naupang zing atanga chhuak tun thlenga chaw pawh la ei lo te an nia, rilru chuan a ngaihtuah. khawp mai a. Amaherawh chu ni e, Pathian zarah nungdam te pawn kan la inhmu leh turah te pawh beisei ta ila a tha awm e. Awle awle e, kha thil boruak tuna thil thleng mek te a dinhmun chiang takin min han hrilh a, mipui hriat atan pawh kan lawm lutuk e aw. Awle. Aw tunah hian Zandar Kuale chanve a nia, Pu Si Lalbiak Chuanga, Karot Branch yma President hlui tuna bo zawnna awm mek kan han be dawn a ni. Ka pu chibai le. Chibai le. Aw kha ka inveng naupang bo kha tun mai khan hmuh niin kan hria, khawngaihin hmuh dan khawiah nge hmuh a nih te, engtiangin nge hmuh a nih tih te khatiang ang kha report a theih ang ang min han pe ta min han pe thei em? Awle, kan han hriat dan hi tun dinhmunah chuan a tawi deuh va. Vawiin lamah nilengin Champhai branch yma hrang hrang kalkhawm ten kan zawng tawh a. Hmuh kan neih hnu hma kan hriat leh hmuh tur hmuh te kan neih loh avangin engpawh ni se lang zan lamah te pawh zawng chhunzawm zel ila tiin yma hruaituten ro an han rel a. Tichuan tunah pawh hianin branch hrang hrang atangin ah kan sawi kim vek seng awm lo ve. Champhai khawpui chhung branch hrang hrang lo kal khawmin eh tukin zinga a kalna kan hmuh hnuhnunna atangin eh suar tluan thlain zan thim hnuaiah eh ram palai leng dap thlain lui kawr pawh thla a lui kawr zawh thlak ni se tiin kan hotuten rawn vel a. Tichuan branch hrang hrang te insem darin kan tuam thla a. Tichuan tuna an han hmuhna hi Saikah lui tih a ni a. Saikah luiah hian Vengthlang North Branch yma hruaitu Pu Thanliana'n lui kamah chau takin a lo mu a han hmu a. Tichuan kalpuite leh thian tha te Group hrang hranga mi ho kha in au khawmin tunah hian an rawn zawn chho mek a, an rawn pawt chho mek a. Tichuan kawngpui an la rawn chhuak lo deuh va, tunah hianin mi thahnem ngai leh Lirthei ten an lo zuk hmuak mek a, a rawn thlen chhoh hunah hian damdawiin lam panpui tur ah chuan kan in ngai chu chu a dinhmun a ni a. Tin tunah tak hian Kanan veng ramthar huanah a chauh deuh avangin eitur te an pe a, an chawl mek a ni tunah tak hian. Tichuan chumi zawhah chuan kawngpui lam panin an rawn zawh put pawt chho tura kan han inngai a, kan lo nghak mek a ni e. Umm, i chulai an hmuhna laia kha tuna Khankawn RV Police check gate kha maw? Aw. Khalai atang khan engtia ka nge? Ngawi teh zan lam thil ania eng ang chen chiah nge ni? Ram palai lenga liam thla kawr zuk pawh khan ni ka sawi thiam chiah lo chu lai a hlat lam a chu. A ni tak chu. A a zuk thuk ve khat awm e. Aw aw e eng pawh ni se la mi Pathian leh mi tlawmngai te Mizo tlawmngaihna avanga in thawh chhuah a theih tawp tlaivar pawh huama tlaivar pawh a tul chuan tlaivar tura inbuatsaih a, khatiang anga bo in han zawn a zarah tikhan dam nung damin in han hmu a ni a, tlawmngaia yma te Champhai yma te in thawh chhuah dana kha a ropui kan ti a, ral atanga kan lo hriat dan pawhin a tul a nih chuan tlaivar thak tur a theih ang anga dap tur tih kha a ni a, khalaiah kha a ropui kan ti tak zet zet a, naupang khawngaihthlak tak mai te pawh Pathian zarah a tha zel tura kan ngai a, a nu leh pa a chhungte pawh an lawm thinlung takin an lawm ang. tih kan ring a, keini pawhin kan lawmpui em em a ni. Eng emaw han sawi hmai emaw han sawi duh zawk eng emaw i nei em? A, kan vengin mibo kan neih chungchanga Champhai khaw hrang hrang branch hrang hrang leh nu leh pa kohhran te tawngtaina te Sorkar hnathawk te mi hrang hrangina kan mibo min rawn zawnpui naah lawmthu kan han sawi mawlh mawlh a. Pathian zarah dam taka kan han hmu thei hi kan lawm tak zet a. Min tawiawmtute zawng zawng chungah zaninah vawiinah tun hunah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Awle, he report tha tak mai min rawn pek sak a kan lawm lutuk e aw. Awle, kei pawh ka lawm e. Aw Vana pa leh Taite Sena Karot leh Vengsang kha helai hnai mual atang hian tun thlak tur a nih chu, a hnai ber mual atang hian. Kar Kanan leh Vengthlang North leh Zel Veng, a kawr thumna chin thlang lam zawng Vengsang leh Venglai leh Karot Group hnih te khang ho kha. Khati zawng kha Karot Venga naupang khawngaihthlak tak mai mipa naupang kum riat mi Zonuntluanga bo chungchanga Karot leh Champhai khawpui chhung yma nula leh tlangval ten ruah sur khawchhe hnuaiah hmuh ngei tuma Zonuntluanga bo an zawn dan chungchang a ni a, kan rilruah thil thui tak a awm a, Mizo tlawmngaihna dik tak a lang chhuak chiang hlein kan hria a, nungdama hmuh ngei tuma zan pawh tlaivar huama An han thawk chhuak a kha a ropui kan ti tak meuh meuh a, khatiang kha ni lo se la, naktuk khawvar huna zawng turin ruahmanna kha siam leh mai ni ta se la, khatiang naupang voh bik leh nghal a nia kawr pawh ha lo khawchhe hnuaiah engtin nge a awm ang, nungdamin hmuh a ni ang em tih kha ngaihtuah tham tak mai a nia, Champhai khawpui chhung nula leh tlangval. Yma te hnathawh a ropui kan ti tak zet zet a, tin Zonuntluanga nu leh pa a chhungte lungngai tak maia an fapa dama hmuh pawh inbeiseina an nei lo mai thei angem tih ngaihtuah tham tak mai a ni a, chutiang anga indawm kun meka awmte thinlung leh tih tak meuh meuhin kan lawmpui em em a, he kan channel kal tlang hian Pathianin awmpui sela malsawm tluanga pawh dam tha taka enkawl a nih kan duhsakpui em em a, kan lawmpui tak meuh meuh a ni. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a. Kan channel hi subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan han ngen nawn leh che u a ni e.